Boni emina Rasputin la an sakhingun takahan ngai thak chuan tuna achan chin tlang pui kan seitur historian ho zong zongina pui thiam bol hlo tia an ko mai Rasputin ale Russia lel chung ko rimnam phak ho an phua elna hla ani ti asha the mayanga chuti taka pui thiam bol hlo chuan enge pui mona ani ti le ama chanchin ba ka lel chung ko laka atlak lum dan chanchin chu tuna kan seitum berani khaima o khoilam wal nge pui thiam bol hlo uchuak tak mai Rasputin a chanchin masalam hi shiatur atam lo hle mai aming pum chu Grigory Efimovich Rasputin ani a apa chu thingtlang lo nei mi satlia ve mai ani kumsa khazira somro pakwa January ni som khan Russia marlama Siberia thingtlang kho pakhat Prakhavskoye a lo piangin he khwa hi luilar ve tak tura lui kam mai omani ano palai chanchin chu shiat na waka omlawa tle ma alo le kan deuh hnu chang ero chuan a chanchin hi a chelam zong hlir ti mai turin soi tham ngial a omani zolbu ka thing noi fom rual lek ani achengin boina siam aching to hle a an khovi si tenen po voi duai lo thu boi hla boya anin chal tau chin ani tlangwal a ro shiat meu chuan an kho a zu in mi zinga ro ro po Rasputin a chu aswak swal fam kim filor laka swal na zong hi ama chuan a in fok kho memo ti mai torani chu ba ka alu lul em boka zu arui to phot chuan boina a chok chuak nge bok an khwa tangwal swal chin chu a chian cha te vek an ni heng zong aya a chelama ama tilar em tu chu sex lama atui hal na re theilo le me che khwai khem a shat em mai hi ani a hi a thi don thleng pu in van tlang le lel chung ko member le million te boy pui tham atling chho hialani heng hul lai hian an khwa le a che vela me chenun tlada zwal deuh te chu komin nomsip a bol pui china van tlang in a chanchin hi an sei hwai china ni heti hul lai hian Russian mi pui te hi Orthodox thurin nget taka pom tu te an ni a atlang puin aram mi pui te khi an la mol ve a sa khwana ero chu an phak tok angin an la thu tak em thung hetiang ani awang hian Rasputin a po in ko shan huang thui tak adai chove a heti lai hian Orthodox housinga rin dan danglam tak mai alo pianga chu rin dan thar lo chuak chu aram biala zirin an lamdan adang dewa chu klisti emo skopsti emo anti a chu rin dan chuan swal thuk ber khoi thlen lo chuan pathian hnen thlen thei ani lo anti a swal hne tur chuan swal dang khoi phota chumi hnuwa chau chuan pathian hnen a thlen thei ani ti ngai dan ani ber he thu ing eu uchuak zet hi mi om eu Rasputin a ril rem zong tak ani mau mai peka chu thurin maksak keng chuan amale a chui shwai engemaw za chuan anram chung mun tam tak an fanga an thurin chu an puang zela chuti pa chuan swal chutin reng mai chu aham tel duak zel boka alung thluk na angza nin swal chutin mai chu a khoi lor ani bere chu an thurin thara chuan ama chu pui thiamang hiala a in ngaya he thurin hi Siberia biala Verkhaturia monasteria a omlaya ashiat le don ani a apondar na lama ama aya tho hlok an omlo hialang ti khopin chahnem angai theani Palestine return val he thurina pomlai vel hian nupui anei ve to a anupui nen chuan fa po pali lai an nei ani ome ma se nupui anei to chungin mei che kholo deuh koptel chu a na poimo ber ani rengchin hetia athurin thar apwan dar na lama hian arin na ti chakle zwal turin ram thiang hlim Palestina hial po azuk wa thleng ani ome alo hole lama chuan Kazan khopuya rei tak cholin athurin thar chu mi te hena avor lar chawa chuti laya he khwa a kaushan shwai tu te chu mak tak main a min thei tatlat maya kaushan shwai tu lokte recommend na kengin St Petersburg khati hun laya Russia khopui bera chuan avoi khatna tan alut ve ta ni he khwa om chung hian kaushan shwai tu lu te chuan athurin mak dang lam tak awangin mu an cha khlom hle a ram thiang hlim lama azin chanchin tele
arin dan thar tenen chuan in zom zatin dot le thutak chu marnal takin asoi zom par thei veka khati hun lai kha chuan ring tu zinga Palestine ram to thei ngat chu khoya po namen lavin an ngai sang chin athu sei chu ko shan shwai tu te po in an ngai ven em maya heti hun lai hi kumsa khazakwa pahni borvel kha ane lal chung ko boina heti laya Russia ram op tu chu za Alexander III ani a kumsom nga em po latling lo ma se thi ngamin adam lo meka aram mi puite chuan lal ber chu aboral mayang ti hlavin an thode diploma abik takin lal fapa lal chut thleng lwa tu tor Zarevich Nicholas Alexandrovich chuan chutia apa boral mai thedin monading mek chu angai to in ahmalam hun athim hle in asia achan chulal berni tur chuan alano panba ka ram in opna thil engma zir chwa momal alanei lo wangani lalber khumbeta adam lo lai hian lalfapa za Nicholas chu Crimea biala laveda lal in pakhata chuan a omlai ani a apa chu boral ta se ram opna na chu akuta hlan angai don si a ahuphur lut tuk chu pathian hne na achong chaya chak na le fin na peturin pathian chu angen hialani ahlo ange chuan zan Alexander III chu aboral zui tamai renga za Nicholas chu kumsom ni paruk chawa upa lanima se she ril rutak chungin rorel na lal thutleng chu alwa angai ta ani atoi zongin han sei tamaila heti hun lai hian Nicholas hian German rambung khat lal fanu Alexandra chu angai zong ema nupuyatan ne hiala du'a ma se apa lalber chuan nei aphal thei si lo chuti lain lalber chu thi ngamin adam lo mek boxi a atopa chuan lalnu le lalpa chuan alfa panupui nei chu lung thuzan lo chungin anremti sakve da shama hetia anremti hnu lokhian lalber Alexander III chu October ni somni sangkhazra somkwa pali khan kumsomli pakwa mi chawni in aboral zuita a chuvele lalfa pabial nu German lalthisen kai Alexandra chu Russian Orthodox Caution Huang chunga laklu zui ani a lalberthi nu cholkar khatleka Nicholas le Alexandra te chu anin nei zuita a lalber nu pui chu ming thar vo in Alexandra Fyodorovna ti aputa ani lalber su no mitui po ahul fel ma in nei na an buat sei ta chuk ti na ani ber chu hetia no pa ani tak no hian Zarskow silo lal ina an pani hian hlim takin an cheng don ta a anin nei achanga kum khat velaral chuan fanu du om tak Olga an nei ta a akum le a fanudang Tatiana an neya akum le peka chuan fanudang Maria an nei le a chuta Anastasia alo piang le a fanu pali lai nei to ma se lal thutleng lwa tu tur fa pa reng an la nei theilo tlat mai chu lal ber ta no pathin lung kap tulian ber ani a anu pa chuan fa pa nei thei dan tur dapin kong chitin reng an zo lora ma se engma an ang thei chuang lo nakina chuan lal chung ko member dang te champuina sara mithiang hlim pakhat ti damna po chang anom thu an she chuak ta a hetiang thu ron sei tu te chu lalber Nicholas ani fa panu pui pani milit zale Anastasia te anni lalu phei chu rolwa tu tur fa pa ane theinan nasatakin achong chai chenani kumsa khazakwa pathum alo her chwa chuan lalnu chuan naw apai le ti a in shat chuan alom ema lal chuthleng lwa tu tur fa pa nge nei a in be se maya anaw pai chung zong hian fa pa nei tur hlirin a in ngei twa china July ni somthum sa khazakwa pale chuan no te thar chu alo piang te nge ya alo rin lok ang nge in fa pa chu ashing ta a lal berno pa chu an lom maya an nam Romanov lal pahni na ming choin Alexis ti in a ming an sata a ma se an lom na chuan re adai talaw
no te piana changa thakhat po aral man lo tia chuan chu no sen chuan hliam chete atwara chu ta chang chuan thi sen alo chhuaka chu atop hlei thei ta reng lo maya lal in chunga chuan lungai na in thla azar le tamup mai ani hetiang thi sen chuak top thei lo hi Britain lal nu Queen Elizabeth thla ti hian an lo in thla chong zel ani ti an she chuak ta a ti ngai na la chu a om der mai si lo Alexis sanu le pa Nicholas le Alexandra ti hi han chui tak chuan Queen Elizabeth tu chuan ve an lo ni si a chu an chia chuan azui zel hi alo ni a chu an thla te chunga alo lang chuak ta ani ber hetiang nat na ve khi lal thi sen kai engam satin heng hun lai hian an thi pui nge ani heti hun lai hian lal chung ko thi sen kai Grand Duchess Militza le Anastasia baka lal nu chian kom ngei tak Anna Vyubova te chuan pui thiam pakhat thil ti theina danglam tak nei milshiat an nei thu lal bernu pahnena chuan an shilta a lal bernu pa po chuan chu thu chu an han sha chuan be se na sang tak an fa patan chuan an nei ngala ti chuan arem chang ma sabera lal ina lo leng lut tura som turin rem an ruata a kum sang khazakwa pali kum top lam thlasik khowot tak noya lal in veng tu te mu hau lavin Rasputin chu lal bernu papin dan chunga chuan aron lang hlul maya alandana chuan samdum chuak deuh to moihmul ti deuh phiar phuar nei mitmeng phok lam deuh le pasa chalen lon tak mai ani a lal fapa Alexis pindana chuan lal bernu pa tenen chuan an luta a pindana an lu nu chuan Rasputin chu chhuata chingchi in banga milem in tar lam hoi chuan a han chong chai zoka a chong chai zo alo tho chuan lal bernu palam hoi pa in a om zona cross chin chia na a han siam zawa chuti pa chuan lal fapa khuma mureng luchung zona chuan akut a phara thinlung chung ril tak a chenga ron chong chuak ni om tak hian tuna chuan hlo om akyang ta Alexis engkim a chavek to e naktu ka chuan ilodam var to donia atidam roya chumiso chuan Siberian la si thon thu te khin thu a mangin thu toy te asoya chuta lal bernu pahnena bok chuan ka chong china khan thil ti theina aneyania chu ringam ro in fapa chu adam chuak emang ati tur engemo ati zo nu chuan chu pui thiam makdang lam tak mai chu pon khothim rui lama chuan chuakin apil bo zui ta ngal ani atu khwa alo war chuan lal fapa chu damwarin alo har chuak ta tak taka lal nu pa po in an fapa nei chun dam le shisel taka aron tho an mu chuan an lom ema pathian hne na pui thiam aron tirawanga damna an chanawangin lom thu an seidon mola heti lai hian Rasputin hi kumsom thum pathuma changa kumsom le in karvela upa ani ome ahming omzia hi Russian chong chuan cherova emo tal tlaran ti na ani hetianga lal fapa ati dam thu hi an zep viau na in Russia mi pui te chuan engtin tinemo an lo she thwaya mi pui zinga in hnialna na satak achwaka mi chen khat chuan he pui thiam hian pathian hne na changa thil ti theina nei ni a an seilain mi chen khat ve thung chuan mi doi mut thiam ani a chumi mang chuan atidam ni in an sei ve thung chutia le fapa alodam le ta ka wang chuan lal in chunga chuan Rasputin chu atlatlum na satamaya lal no pa chuan an tlonin an becha em renga lal berle ache koi te zinga po du sak a hlo hle chuti rual chuan ama em tu po an ron pung ve hluai thawa chumi te chuan lal in chunga atlatlum viau mai chu an ngai theilavin an thik tlat thunga lal fapa nat natidam theitu ani miawa wangin lal berpo chuan
chu pui thiam zak thei lo le bol hlo na khat rutlat chu abiak chat le atlon angai miao se chuti ani lo chuan afapanat na chu tu ma in antidam thei se lo lal ber po chu din mun khir taka adin pha ta a heti lai vel hian chu pui thiam bol hlo chu lal thi sen kai me che ho zinga alo che kholo na samaya lal nu pindan pol bi ka po ami khwal lo hle ni in soi ani chin lal in chunga tlatum phak ngat ani boka lal khon bole an mak pa te zinga po party ne in atel tam hle a zu arui chang phei chuan a chong du le awang thuan a chhuaka lal nu le afanu pali te chu du to ka amut pui vek to thu asoi chiam china voi khat mai po ni lavin arui lung puam changa piangin he thil hi asoi chuak te zia maya chu lal ber che koi te zinga lo ngai theilo an lo oma lal ber veng tu big police te hena an soya police te po in lal ber Nicholas chu an shil ve ta boka lal ber chuan chu thu a han sha chuan a thin rim na satamaya arang thei ang ber Rasputin chu a ma in lana in soifia tur chuan a ko ta ngala zak tak le in thiam lo der mel pu ti sha tak chuan lal ber ma a chuan a in lan ta a ma se lal nu Alexandra chuan a pasal ma a chuan ngai dam adil pui chiama ala ka shem na nep the ang ber peturin angin saka lal ber po chuan anu pui dil sak ang chu arem ti puya ti chuan Siberia lama thonbaw anita a St. Petersburg lama a mel ron lan ngai to lo turin atiboka ti chuan secret police ti chuan Siberia lama an shwai liam zuita ani Rasputin na St. Petersburg achwa san nu thlatam aral man lo ti a chuan lalfapa Alexis chu anat na ngai bok chuan aron bo buai le ta a chumi chum phei chuan a thichel nge a doctor te la in ti ngai na an sheder se lo ti chuan lo thei lavin Rasputin chu no chwa nu ni ma se ko let le alo ngai ta a lalina alo kir le nu chuan tun ma angin tu ma in han ngai theilo ngam an om talawa ani la in chu rem changa mangin adu to kin lalwa le wang telaka a in vai vung pha me chetam tak chu anom sip bol na manrua a mang zui hlama lal chung kwa po ngai dan a phir boka Rasputin a chan pol le du lo pol anom pha ta ani he hi na kin Russia ram lalna Romanov dynasty chiat na bul lo in chan na a mitam tak chuan an ngai nget tlatani hetia twal chunga ma ni boya an boy lai hian Europe lama chuan indo pui pakhat na chuan akang kai thui viau to a atoi zong in soila he indo puya hian Russia po lo thei lavin nu lu ani ve a ma se lal ber fin le fel tok lo wang le sipai ho to liante e ruk na sadawangin sarkar chuan sum le mishing a hlo hnem hle a anram sum le pain atwar pha ema mi pui te chuan chu thila chuan sarkar andema anlung oilo em mayani he indona hian lal berni fapa Grand Duke Nicholas Nikolaevich chu sipai ho to ta na da ani hian film khur takin indona chu akai shwaya ma se ahmun pui lama sipai ho to lian chen khat e ruk na satawangin an che chle a lal ber chuan adu anga ani fapa chu achet theilo awangin akau kera ama lal ber Nicholas nge chu indo na muala aliam ta zo kani he Grand Duke Nicholas anu pui he nichena kan soita Rasputin a melshat masak pole lal ber nu panena melshat tir tu zinga pakhat ania Russia me pui te chuan Rasputin a meinu antimai chen achan chu pasal Grand Duke Nicholas he atwai lekleka chi po tha theilo ani awang hian anu pui hian angai thei vaklawa chuti lain Rasputin hian alo uire fo chin ani ome Duke Nicholas sipai te
an che chawak lauti asiatin Rasputin chuan a hne na lenga sipai te mal somsak adu thu ziakin ashila ani diuk la chuan alo hona saro puisi adu le ama lo kal zok sela kalo khai hlum nga langa ni mailom ati mak thung lalnu ta na mesia lal bernicolas chu ama du thu nge chuan indo na mualama chuan liamin asipai te chu a hota a ramro rel na lama a hlo cham ang bokin indo na muala po chuan ho tu ni atlak cham na chu aron lang non le a akal chwa don chuan aram ro rel na chu midang lan chong talo chuan anupui Alexandra he na chuan a hlan maya he hian nakin nuwa an tlak chiat na a mo thui tak a phur tel don ti reng a shephak selo ti chuan lalnu Alexandra chuan ama thuron petu beratan midang ruat lavin Rasputin nge chu ada baka lal khon bol zinga po apasal lamchang deuh apiang nolin Rasputin midu sakzong hlir anda lut ta zela Russian mi puite ham chat na lam ngai to ai chuan Rasputin du zong zelin rorel alo chulta a achan chu afapanun na hlut tak chunga thunei tu ni a asia tlat wang ani bera lalin chung le ram rorel na kaldan chu lalwa le wang te chuan an mu phak ve renga ni tin a chetial tial ni in ansia a an du dan ani lo tak set to phiaruk na lal thisen kai tam tak chuan lalnu po ron lem lo chuan mani thu in thil tam tak langsar si lo ti ruk po an nei ta nual reng ani chu ringot chuan engma asiam thatham box si lo an mang ang lutuk chuan Rasputin chu da bo thwai chaberin an sia a achunga chuan engtia ti nge chaberang ti an ngei tua ta a he thu ngei tua na a hian lal bernicolas ani fapa Grand Duke Dmitry Pavlovich le lalber farnu pasal Prince Felix Yusupov te chu ahnar kai tu ber anni a lal thisen kai le khonbol upa tam takin an thlop boka Rasputin a po hian lal chung ko zinga tlatum hle ma se ama du lo tu tam tak anom ti hi a hai bi khau lawa engtik ni a emut chuan an la that nge yang ti po a ring hlel lo ale lama chuan ama seidan takin mi in pathian hnen a thlen theina ani don phot chuan swal thei top a khoi athianga swal chu swal vekin a hne anga chuta pathian ngai damna chu dilin ani chuan angai damang ati ang devin swal chu simhnekin a khoi thuk tul zoka leile na a akut angat to a kirle rual ani to lo ti chuan ama phian rutu te chuan an du ang to kin ruwa manna an siam hnu chuan ati puitlin hun tur an ngak taran mayani December ni somparuk sangkha zakwa somparuk chahmalama chuan Prince Felix chuan Rasputin hena chumizan chuan Petrograd lal in pakhata party na mai lo tak nei ani dona zallaya roi che ngal ani don boka telve nge tura som ani thu ashila chumi hmuna chuan anupui Irina chu ama lo chiao autora alo omtur thu ashil ngal boka Rasputin na chutiang thu a han shat chuan a phur na samaya nal takin a incheya silk puana che kor fual ha in velvet ke kor a haboka lal in avathlen chuan Prince Felix anupui Irina chuan twala alo chon wata party na tura ruat in noi ber chunga ashwailu ta a chumi chung chonga chuan phian rutu mi pali amin thom beng cheng dang hlia turatan ring fashionin thingrem zai the an zai ti roya midang te po in anni pahni chu an ron fin thla yang ti shilpa chuan chang le wine tur pol sa vek do kana in chop sa chu ako mu zoya ngai chatlo na po nei chuan lavin Rasputin chuan do kana thil chop chu a in ta bor maya darkar ni don aral hnu po chuan tur na tho om reng Rasputin chunga chuan ala lang talawa Felix chuan mak at em maya angai chalo chu in chung lama athurwal pui hnen lama atlan chhota a
thil omzia a han soi zung zunga midang te chuan silaya kaplum mai turin an lo ti a ti chuan silai kengin Felix chu achuk thale ta a chuti lai chuan Rasputin chu pumna in alo vial ngol to a apum sat thu le adang ro thu alo soya Felix chuan zu tur pol sa tho chu a ko hmuwa chuti pa chuan Felix chuan banga cross lem tar en chunga chongchai torin ati a Rasputin le lam hoi lai tak chuan a hnung lama chengin Felix chuan a kap ta chuai maya Rasputin chu chuata savun ong pha del chuan atluta ro mayani chuta in chunglama lo ngak reng tu midang te po chu an lo tlan lut thuaya Rasputin ruang chu uluk takin an endikloma an zinga doctor omve chuan a thingei ni in a soibok lalnu bialpa afamta zol nei de Rasputin a thi lomnan ti in zutui chi tur pollo anda chatchu la chhuakin an in lai hloma chuti lai chuan Rasputin chu aron mengli a azwang tho phuta pon lam kailon pan chuan atlan ta thut maya ma se thui zong atlan man lo a mel mazinga pakhat chuan puak ruk chu voini a han met puak le a silai mu chuan a hnung zang le alua a fuwa kailon bula chuan atlu noka chu vele Yusupov chuan thingbung rem chang a hmu chuan alua dim lo bak sakin alo vo ve chor boka a thi chiang nge yemti an han en le po chuan alo la thota chewa chu vele an zinga pakhat chuan chemte a phorloka a sajubor chu a hle thlak sak ta mok maya arwang chu puan kop cha le phera tuamin uluk takin an chona nevalui vurin ati khang khon wai kara chuan an rol luta ani silairi an shata wangin police te chuan thilpoi a thleng nge in an ringa chuti lai chuan Rasputin chu lal ina alo kallawa wangin lalnu chu a thaphang hle maya Rasputin a mel mulovin a omre theilo ni hialin soi ani chen thil diklo engamo tak thleng nge don a hriat tlata wangin secret police ho hna chuan khopui pona chwa khapna thupek a chwa hal boka lalnu hlo thon ruk ang nge chuan Rasputin ruang chu ni nu leka luya chuan an charle maya heti lai hian lalnu chuan apasal Nicolasa indo na muna ommek chu alova cha hom boka lalbera lo thlen chuan an nu pa in an thinrim hle maya twal thana in nam noi zong chu shemlavin an chuak lawang ti an puang ta halari Rasputin a thi na hi mi chen khat chuan Russian mi puile lalthisen kai ti tan ne na ani an ti lain lal berchan tu te chuan chan na ro pui tak an ti ve thunga Russian mi pui te chuan Rasputin a mi zedik takhi an shechiang wak lawa mi thiang hlim ti dam the na po nei le pathian tirang hialin an ngaya ami ze shechiang tu te thung ero chuan Rasputin hi Krista dodal tu kaushan kora manga meichia te buma ti chetu setana pasal chani in an soive thungani lalnu du dan ang ngei chuan Rasputin a thatu de chu man anita a amo phurtu ber Duke Dimitri le Prince Felix ate chu rampon lama no chwa ani zuita ani ama iro chu hetia rampona an thang bo hlan hian Russia rama chuan Lenin hoten Bolshevik helna rap thak tak mai an ron chok chuak ta hluai maya chu helna chok chuak tu communist te chuan lal chung ko member zong te chu an man fai ta phiar maya mun dang daya an tan tira anu reilo te a lal chung kwa an man te hi an vain ka hlum an ni zui ta ngala rampon lama an no chwa tak Duke Dimitri le Prince Felix ate chu an himpial thung ani Rasputin amizia kan tarlan to angin amizia le asuk thlek dan kha adang lam hle a amit meng maktak mai phok deuh she shu rang deuh riai ruai chu mi te soina sadber pol atling
mit meng nel omlo ber pol pu anga chen khatin an soilain mi chen khat ve thung chuan Rasputin ana meichia tu po angai mel reng reng chu alaka an tuiral le nge china an tan chuan tuar zo rual ani lo an ti ve thung atlang wal chwa achengin nula lama ache thei hle ni in soi ani a chan chin in ti she chiang deuh te phei chuan a mei chamut pui to zong zong chu sang khat ain an tam zo kani an ti hialani amut pui to te zinga hian minara na changa lalthi sen kai le miro pui te nu pui chhanem tak ba ka lalnu Alexandra meu po atel ni in soi ani chin thil moi lo lam ani em lawanga Rasputin a chanchin soi to a soi mai thei mia lo chu a something len le sei chung chuan thu kha ani ama she chiang deuh te chuan a thil hi inchi som pathum zet a sei ani ante hei a mang chang kai thiam hle ani che kang chu Russian lalnu pindan chung rila meu po ami khwal ngai ta lo reng ani lalnu Alexandra le afanu pali te pa ka lal fanudang Anastasia le Militza te po kha Rasputin hian du to ka amut pui nu vek ni in ama ngein asai thu kan tarlan to kha tarlan to angin Siberia chinga Petrograd lama aron kan laivel hian an kholama chuan nupui nein fanu pathum le fapa pakhat anei to a khatia khopui lama athang bo hlan khan a fapa nei chun chu a boral nge a anupui fanau te hi anu le pa hne na anu chia maya anu le pa an har saro pui mai si a apa ma ang chuan Petrograd khopuya aron zong ta hiala nakina chuan apa nen chuan kot thlera anin tok ta hlol maya apa chuan anu pui fanau te khongai thak zia shilin ron honga ngai sak thwai turin ashila ani Rasputin ala chuan apa chu ashat ngai mi ani lo thole ani chu mi thiang hlim ani thu shilin ron ti buai ngai to lo tura shilpa in mi pui tamna la ya chuan shui shwalin avota shep maya ani putar chak lo tak ni to boxi chuan ti ngai na shehek lo thinrim takin akal bo san taringot mai ane hetia khopuya aron lu hlim hian ti dam theina maktak mai aneya khopuya chuan dor a honga chumi hmuna chuan nat na maktak tak atidam chin ani he thu hi adar chakhle a lalfanu pani Militza le Anastasia te po khan he mi thu hi an shiatin lalnu pa an shil nge ani kha dora hon lai hian sumpo ala lut ve hle a afanu upa pani pheichu a hne da hian le khazir turin a shwai nge a afanu te hi an chanchin shia zui tur a omlo na in he hmuna hian apa boral thlengin an khosa ani ome ti dam theina anei chan na hi Siberia rama monastery pakhata a omlaya nula thiang hlim mari a hne na ron in larin a pek ni in asoya mitam takin an dampuya ma se he ti dam theina hi ama zo khian swal rong bolnan a hmang ta hlau thung ani